chue ka sente tan sale daural ka pian puye renglal ro phum ruk bung somli le pariat na ziak tu arti hauzel tuk chuan bar kham lama chuan anin chhir chuak ve tangala nizan lama vungate an che that ziaka an ti tui berani mase su thil chu vunga chuan ngai thlak nuam atite chiam lem lova mai chana hanin poi fak chiam mai hi anuam ti zong ani ber lem lo in bon reng mai hi a thil chak lo zong tak ania mase lo thei lovin an tong nem tamal mal kher mai zin chuareng mai poi aning ru ve hle to a mani in le lo po wap lum man hau lova te chuareng mai poi atul na in anor ve mi box tinani a thei sham chuan in lama anu le afanu chau anom bok nen wap ve sham adu in atum to hle mai ani na taka chuan mani thlo ma kong po zo mumal mi lovin ak an kum tlon to a kuming zong mi tharin ringot chu atum bik to der lo chutia ngai tua bing taka kalai chuan rola chuan lompa khoilai ber khange kan pan don an ti chuan vunga chu han ngoi de uwanga nang khoilai ngai idu de an ti chuan rola chuan ka hrebik chuang lo ma se lu sei lo ram phar chin chia si kha thaviang lo mo kaloti mai maya a han ti chuan ovunga po chuan i han soita ka chuan ke point kha an nai vai chuan a tha thokat viavin kaloring ve bokasin a han ti ta ka chuan chulai chu an tin zon tanghala an thian thum chuan midangin an ron chim boy phachi lo bok nen du thalin an ti theya midang an ngai lo ge mai a chang le poi ni late soin an ni vele khia thin bok nen ma se vunga zong ala len ri mel riavin alang le ngal angai varong thon vela kha ala naw de bok nen a ute an la ve ne bok sia enga mo chen zong anga ge alangai mel riavani do phunga ber mai chu hunre nga angai lo ber tur chu ni an ho hun lama palai thak chot mai an rel ta hiala do phunga po chuan ni e chutiangin kan no pang chhejok to bik lem lo boka fate tha kan chhor har luang ti po a hlau thon om ve bok lo mole du thala in pe ti om thei tak don chuang lo ve a han ti ta ka chuan an ril ru po ahlim tlang ta hleya chumini chuan boina san pa em nei lo chuan an hlim tlangin an kalpo asot viawa khwa an mu tak mai lo wang chuan ram hnuai chuan ria buk an sual le ta a tlangwal rual tan chuan zan khat riana mai tur zong har sataka boy pui ngai heklo ngon hnuai man ruala du ban mai thein a ombok nen an ol sam kher mai reite chiam lawa chuan zan khat an riana mai tur chu an pe filta der maya vunga chuan khoi nge ala ma de boka kan te chok mai tiang ti in a thal nen chuan a chuak tangala an pia de ruam lam chu panin a hnai thoya chulai chu na thial mun alo ni a na thial la chu englai ma lak ngai lo na ni in a thal liamin a duang zar kher mai bo zem pha vela tante thlam chung tante chuan a I thlom kher maya chulai vel chu ngun takin a thlek kualna sange mai thok le khata na thial na chunga chuan rang ze thian aron dum phei zor maya amit sirin alo muman lawa alo petek son man lau chu awan nei kher mai chuti ni su na se zong chu thil chuan aron sungai tur he ni rang takin vunga chu in siam ramin a zing ngal chata ngot hel chunga chuan a phata thoya nai thakatang chuan a han mu chuan rul ngan alo nia chutia aron be phut mai chu mak atin zia a hre ho lo na in alian thabok nen
tha ram chu tum ta chu rul ngan la chu alo diau bik lo na sa kher mai nai deuh taka chuan aron let thutin a ke chu aron chuk man teu kher maya ma se mi bik vunga mi tuan tha zong a tuan a tha chung chuang em boka a chem chu a han vai jok chu rul ngan chu thlep nop mai a mei chu a vai chengol ngola vunga chuan uluk takin a han bi chian chuan a sana baka khan liam alo nei nuala chu wang chuan alo kol em mai ni mel ani rin ai takin alian thamme alian thalle mai le ngala ban puam tiat ko tani ram hrui chu chatin a hlinga khua atlai to bok nen sabei se chu atum san to lo buk lama chuan mol chagin a hnu khota heti chuan avoi ni nan thang a chua chu ni der mai tlang wala thang voi ni chua thei soi turan wang hle a alom ve hle ni phur tak le hlim tak chuan buk lam pan chuan akal sau sawa arul ngan tha ahun na chan kher chu midang ten mu puin hriat pui venge se adu wanga hon kher ani boka buk awa thlen chuan anjan ria bol an lo pe ve chia chutia wangan rul aron nu kho hun mai chu an lo mu chuan an ron thong ngal sowa eng rul nge ti in an ron nai ngal to mai an walu pa chuan e khai o rul ngana ni mo awa han lian thangai vele aron ti chuan ruala chuan lom pa le kha avoi ni nan thangi chhuala ter mai mo awa han lom om te lul nga em nang ma gein I ai don nom ni han ti chuan vunga po chuan ni hak khak pa chuan ni e kan la tumang chumole tu na la he kal lam chau kan ni bok nen eng chen nge kan thang don la hriat van hi su hunin ala hrilang chumo han ti chuan rul ngan po la mulo anom nol bok nen aze om dan te chu ananin sil seleri hloma alian hle mai he ay alian zong rul ngana a om thei kher donam ni le pasal tha chuan ron ti chuan walu pa po chuan ke po he zet chu ka mu tua chuan ala lian ber mai alo ti ve bokin a sei zong te chu an han hlam nak loma hlam ni zet atling hial mai chutia an du to ka an bel chian nu chuan wonga chuan an pia korte a chuan churul ngan chu awa paita zanria kil tu chuan an bot sei tangal sapsapa zanria chu por tak chuan an eita an e kham nu chuan me pui che chu ki lain ti an vor lai renga zanrei tak thleng an ti nu chuan mut zai an rel ve ta atuka chuan ma takin an chuak le ta chumini chuan an thlen thei to nge anin rina wang chuan man mo taka kal zelin wonga ten an lo tumruk na mun chu tlai lam ni alak kan deu lai tak chuan an thleng ta hiala chulai dil tu chu an han liak china a al thavet vot kher mai lei a hiar but thei hial ome chu nge chu teng tur chuan tlangwal ho le pasal thate walu pa te chu anin bot sei tanghal rum hloma khua ala ma bok nen a thenin ria buk lo solin a thenin thing tu tur anula khom ngat hloma walu pa le pasal tha chuan bel pui chhuana tur thuk an lo boi pui ve thunga an tang tlang boka thingla an ron che wom nuk to mai a thenin e an re line walu pa ho chuan chi an lo teng ngal charchara wunga ta thian thum chu an wachena sain midang ai thok tam ni tumran chung chuan an phechar char mai bel pui pahni ngot an nei boka an si tui al thabok nen a hlok kher mai zanria an bol pe chuan thim hlim bak chelen hun vel ani to zanria chu muang chang lo chuan an kil ngal zata zanlama po chuan zanlai pel rak thleng chuan an tenga engemaw tok chu an khol man nge ni an hlimin chu tianga an teng thei zel ni chuan nili vela chuan an nga thei hialin an ringa furlaya chi teng hi a hlok lovin tuiatama tuipo a alnep deuh thin buk nen a chuak hlok lo du bik thina thalai emo
fawang lai emaw hian chi hi a chuak hlawk bikin al tha em thin ani an chau ve deuh bawk awang chuan zanlai pel hnuah chuan valupa chuan ole tlangwal te u zanen tan chuan du tok phatang o hei kan be se ai ma in kan teng hnem man viau nge lo mole hetiang zela kan teng thei ani ngai chuan ni tam kan tengin arin am lo ve khoi nge kan chau tlang boka mut zai rel phut mai teng o a han ti ta ka chuan tlangwal te chuan an mut bu an phar sang sanga mut zai an rel ta ngala atu ka chuan wa triana vunga chu tho chuakin mei anun ngal sota chi teng tran ta chi po chu midang tho ma chuan a teng tran ta ngala chutia a boi mol lai chuan midang te po chu an ron tho chuak ve sap sapa mani ti lam lama chuan an bur ngal chat hlom mai ma takin tuk thuan chu an kil ta nge a choi kham chuan vunga chuan valu pale pasal thate chu soipuin hei kan be tran chau ani boka chom hei hi zon lok deuh te po thain ti ema chu a han ti chuan an ni valu pale pasal thate chuan kanin dai ri boka nang ni thian thum khan bazong phot mai teu a tha ome an lo ti ve boka vunga te thian thum chu chome zong tur chuan an chuak tlang ta hala vunga chuan voin chu dai zau de thlekang o a han ti chuan an ni pahni po chu an lo phuru hle mai an bu ka tanga dum de ruang chen zet an kal hnu chuan an du ai chuan ala hnai deuh chu ni thui deuh hlek an kal le chuan chulai vela chuan sannu chu an han bi kol tran ta hala vunga chuan lotlin luat om lo ve helai tang hian in then tarela ma se in bolo nan in kalna chin kha chin chia zelang cheu o dawa khoilam nge ikal dun alam a han ti chuan do phunga chuan ka the chuang lo ve ai nga po chu ni se marlam hoi hian kan kal mai nge a han ti chuan khothlang le chimlama chuan rolan en chuan anin then ve le ta vunga chu fim phur tak chuan a kal zela thom po tamin sa zonga tam ngian mai le chung lai ram chu alo phar tha to boka han wa vel po anuam phian mai ngola acha thain thing samte chu a wai ngiong hloma a then the pe chu le thleng don thian a wai lut hlom mai chung thing sam mang po chuan thingkung sang tak taka chuan a wai chho thengei arin oma vunga po chuan chung te chu munom ti tak chung chuan a thir wang reng mai chuti lai chuan thom chuan a om na lam chu ron pan tla thian a hria beng le si deuh tho chuan han kun hiamin a han ngai thla chianga sazuke mo ram siele mo ani nge ringa a bul ngai thingkung lian tak chu phen ngal watin chu thingkung lian her chuat mai le a sam bok chup mai chu belin chulai tang chuan uluk em hian thom a hriat na lam chu abi khiau renga rei fe me nga hnu chuan a be a long lek to hian mai ma se thom ala om ta wang chuan do thei tak chung chuan a ngak le tangat ngata a thian te silai thom po a se ta hian mai an ni tal an hlot ting e mang chu mo tiril ru chung chuan a bi na lam a han bi le nak chuan makatingai mai salian em mai ma se khan niam si ki pakhat chau a mui chunglam nar kon bula chuan neya a sein azum thaviau le ngal len a han bi chian tak chuan upa ta thil soi a hriat ve fo to thangin tun ma deuh kha chuan samak an ti maya chu pasal thaten an ka ve fo mai bok nen an soidang tang chuan samak ani ngei done ti in angai tu aro rawa ka ve nge acha kher mai ma se alian em maya thalngo chuan tha po harwiawin aring hialani ma se engpo ni se tha nge chu atum ru hle mai avoi khat mu na ni in lu seram a phei chuan an wang to hle niang ala mungai ha lo tlat mai chu chuan aka chak na ati zwalin an thian te po chuan an mungai aring bik lawa chu tiare ru phur taka alo nga lai chuan chu sa chuan aron munge niang
aron phin phei tamaya a mel en ain atlan chakdai mai le ngal ve den athal chu koi ngal jokin athla be chuan akor chha pui mai in wak thona lai azak do tak mai chuan atlum lut ngal thoi mai a base ain atlum thuk dai maya ma se atlan ati bala hau lo thung thingkong chu tlan pel thoin thing sama chuan a oi kai ngal thoya chu ti ni su se zong chu sa chuan aron lamman hialin ring ani mishing dung chen aya sang de ba chuan thing sama chuan a hanin phor bet thoya chu sa la chuan kalhlat san du heklo aron hel reng mai bok den ma se aron khoi phalo chi bok si nen a thin rim chuan lei a phiat tur thina chuti lai chuan vungala chuan arem dan in akap le pop mai thin bok nen aka piang chuan a thin rim azol so emoti mai tur ni aron bengun zi boka chulai tak chu vungatan hunrem chang tak ani ve zi boka a thal phang po akap chuak nem to kher mai chuti chong chuan pai chur chong chuan aron be le zela azak do ngot po thalphang pangangot ain thil bur to ani a sheba ta po thalphang par ngot ain phun to bok nen a beidon thak rumin a se to hial mai chonu her ani to hiala an in ain ton be na vel po chu anangut ngut thei hial mai chu sala chuan alakian sandu chuang bok si lo chuta angai dan chu thlakin aron nai le vele chuan a beng bul chu tin ran in han kap mai chule a be sai ain atlum thuk thei tlat mai le chuta tang chuan mumal nei vak lo hian a vir ta chuk chuka ri vak lawa chuan chu sa chu athal ta hwal mai vunga lon mutuk chu akuk lo chawani anui warwa renga a omna tang chuan chuk thlain chu tiang taka sadang lam chu mak ati in alian le ngal ve nen a thi chiang le to ni a thi chiang le to ni a hriat nu chuan a pan nai ta hriau hriawa a han bel chian chuan a len zia po a hre thiam ve chau nge ni tumpang chal po lo ka ve to ma se a taksa chuan tumpang chal po in atiat pahau lo le ngal lim tak chuan chu sa chunga chuan chung chuan lado thar lam tak chu a han cham wanga a thom chu a thian ten an hre phak ngam ot in a han ngak dewa ma se an hre phak lo ani ge a thomare tlat reng bo an thomare tlat reng mai bok nen an bok lampan chuan a ho ve ta hala anin then ta lai vel khen chuan choli mun nia lo oma a thian te chu an ho to ti a hre thiam maya man mo tak chuan akal zela buk po thleng ma hlea a thian te sahon chu an lo chan lai to chutia wunga kudruak angreng taka a lo ho chu melim tak chuan a lo cham ve tum chuan hrilhai tu kang ti lavin a thian te le bilang te chuan an lo be bor bora wunga po chuan avalom ve khai in lo tling an mo ti in zuk toile sakhi an lo chan lai chu a han ena do phunga chuan lim tak chuan nia hei zuk toy ka tong fu hlok maya thian parwalan sakhi chal atong hlo bok nen sa zong kan nga le do na ni hi alo ti thoya wunga chuan awati zia telul em atui don mange sakhi chekle sajuk chek kan hop don ania alo ti ve ngal zata walu pale pasal thate meilum kil na lam chupanin an bula chuan thu vein an ti lak lo lai chu a han ngak dewa chutia an ti khailak lai chuan khonge in ti ka lo pot chat lok tiang chu ti pa chuan an bel ngal thupa a han soi chum zum halin voin chu ka van nei lok maya samak an ti thin kha ninge in ka ring ka tong fu lok maya ka ve tlat mai ma se alian viau maya mani chuan han boi pui ngai na ombok silawa karon ho san tangot mai ni hi han ti chuan an ni pahni chu an ron hoi rol thota chuti mo ti in an mak ti chu an mit meng a mu nom nge mai alo bung ngat ta ka chuan walu pa chu rang ta ka ding chu ngal zatin ole tlangwal te u in sa chan lai ka han pe thoi wila vungan samak akap lat mai kan wangai benangai don ni chu han ti chuan
tlang wal ho chon phok nge mai a thian te hlei chuan mak an ti in a hlo cham ni an hria an khoi khan chu tiang lam an lo zot in an lo soi pui ho lo kha ni chutia samak alo kap chu mak an ti hle a phur farhang chuan an sa chan zot trep to chu an han noi le loka rei lo te an zo fel ta thoi renga sakhi le sa juk chek chu zan ria me tan chuan han siama cho an ba zo nu chuan walu pa chuan ole ti khan mang chuan le kunga khan buk long hak sela sapo an lo rep mayang midang zong chu kan kalvek don ya han ti chuan anin siam hal sangsanga an chuak zui ta hala vunga nu chui zui chuan an kal thoya rei yak lawa chuan vunga saka na mun chu an thleng tareng mai khwala an nim rui to a chet thoi ngai ri an han mu meu chuan mak an ti in alian em mai bok nen samakhi atakin tu ma in an lam mungai ho lova an pasal thale walu pa meu po chuan mi soibak an la sabik lovani ataka chuan alolian kher maya ti in sui an chatloka an han te ngal zong zonga sai tiat ngot ani hi mole ti in an han lam china adung la sein alen zong la chu sai suma sum ko ngot zukne mole abul vel chu an han vai thuaka na an han la boka an chan ta hala ake chu an han thona ama ala be lai khan a sei melo telunen ban chen zet an reng mai chutia sachan an boi pui lai chuan khwapo aron thim tange renga mei pui chepin an han bai le ngata zan lai thlen ma do chuan an chan zo ta sama an chan phok pho ro le chung po in a chan chung re nge mai walu pa chuan kan thei angin kan hiar ngal mai nyang chu kan kal chan ber chila kan langa lo bok nen thei top i chu teng u an ti chuan vunga te ho po chuan an bom rang ta chuan an han phur mai chu an phur nem ngian mai an thei to ka tam theu phur chung chuan an thiar ta hala khowar ma chuan tum ni ngot an thiar mana jing lama chuan nia chuak a chu ut to nu chuan an thiar zo ta hela buk ngak te po muman bi khek lo a thleng ma sa piang an lo re bok nen rola le do phung te saka re ngai bok nen tuk thuan lo bot sai ngai bok nen tu mai po chu an boi nge mai so e kham chuan an zan lam an mengrim ba ka an ha bok nen an mu thulop lop lama vunga ta thian ho bok chu ani chele theiber mai chu engkim ti sa chun zom mai an bok nen thil har salwa om hek lo bel pui chuan sa tui thiar khale mei chomani maya sarep na mela to hlu nga hek lo an pathum chuan midang chuan kep ne kher mai walu pa te po chu kumlam an lo tam ve to bok nen an tlin vak bik to lo nge chil thil la do chuan an lo bu ve lop lopa chhun wang lai tak an thlen meu chuan an thian thum bak chu mut tak te chuan an muta borbora chutia an boi mul lai chuan an pia lo ka tang chuan thomaron chuaka vunga tak ngel point thom alo shelok lova an boi em awang chuan thom po chu chuti te chiamin an lo ngai ven em lem lo bok nen chung ho lo lan thut po chuan thoman shema salo chu mak areng viawani an ma roi tu chu pasal thani tile diar khimatang chuan a chiang hlemaya vunga ta thian ho po chuan mak ti tak chuan an thlek thapa chu pa hnunga chuan mi som chuang zet tur hi an ron lang tel boka chu pa chuan ron nai pa chuan kha kan che khurmi lo trom rang ani mo a ron ti chuan vunga chuan chan dan tur a hrelovin a en reng ringota chu pa chuan ka zona chu min chhang ta che u dol rai ham ang mai o treng ser choi chuan ron tia vunga ero amit meng po adang lam hau lo muang chang chuan tu chi khurani ka hrelove ati ve maka chu pa chuan nawa khoi khuage in ya hetia kan chi khurmi lo trom ngota aron tilata ka chuan vunga chuan ma niai upa chu chan lo ngo chia aruat lova opa ngai tak chuan thil zor le
far zol khuate kan ni e ti in alo chang le a chu pa chuan ole ka za ngai na wangin in lo teng sa kha chu honula aba ka chuan kan teng ve tran to don tu nuwa ero chuan he chekuri minon trom to tur ni lawanga han ti chuan vunga te chu midang ho chuan an ron hol trak traka silai keng po pathum mut an ni nge nge ma se vunga ero chuan mel po mel om lo tak chuan a bel villai chu maya mei atur tha sau sawa chu pa then chuan atur ta chi lo ni mele nang ni ho khan ke mong kai pasal tha than boka tu soi hi in ngai poi mo lo hle mai mo ti in a chem pui a hum tarun maya chu ti an thom ra tak de wa chuan an thian te po ron harin an thuam te an ron hum chuak ve ngalin an ron ring ve ngal hle ya an valu pale pasal tha po chu rang takin an ron tek chuak thuaya mong kai pasal tha chu an ron ma chon thuaya valu pa chuan eng thil nga ni ta in tong aring ta dewa aron ti chuan than boka chuan lo mel run run chung chuan kan che ko ri eng wanga min ron trom ngot nge in ni le tuna khan in teng sa zong kha laula helai moni rang taken chuasan nga ra u chu ti ni lo chuan ke mong kai pasal tha than boka hi min ma chon nge yanga yang a han ti chuan valu pa chuan in che khur ti la kan thelo ngoi te pasal tha I ming po ka she ma se khile chena tangin kan ron thok ve nia kan phur tok tal chu kan teng veng chu mole a han ti chuan an bo rok chuan azir te siam donin alang lo bok nen an pasal tha chuan valu pa maron din pa chuan than boka chu a ma chon taran mai chu ti lai chuan vunga chuan ngoi te u hetia ke ni lu sei ve ve lo in ti bo hi angai san lo helai ram hi lu sei ram wal chung la ani lo nang ni mong kai tan phei chuan a in lat lo tuk tat eng ti in chekhun ni thenge ni an ti chuan chu pa chuan nau cha hai chu tiangin pasal tha than boka min chal ngamam ni mo ti te tongka mai ni lo dawin kan soi fel niang chu mole ka za ngai na po tha thiam lo chuan min ma chon nge ngai don zuk ni a han ti chuan vunga chuan a dear trial akhim hau lova dear satli bak akhim lo chu wang chon than boka po chuan aron ngam hle ti la achiang reng mai bok nen vunga chuan ole hetiang pasal tha phu chop te hian lu seite zinga po nun dan moi an thelo chok thirania ati chuan no pang kam tam satle hi kadim ngai hau lo nia kamma ron ding la I kam tam man chu kalo pedon chene a han ti chuan vunga chuan ole ni te se nang ang mi huam hau tan chuan damreng po a lok ber lem lovania ti pa chuan a chempui chu a kol zala tang chuan a phor chuakin aron ma chon ve tanghal chat mai than boka chu a palian ve hle mai vunga nen chuan anin ter tok hle maya walu pa chuan ngoi te vunga keiman kan ma chon don em niang han ti chuan an pasal tha chuan keima zokin le ti in vunga chu aron ena vunga chuan ni lo ve min lo hre thiamula keima hiani a be du chu ni pasal tha nun dan kan thilanga ti in chu pa chu apan ta cher cher mai chu tianga an pasal tha le walu pa te poina an rin ngam chu eng ang mi nge niang o apalianin apian la chu athana ro e ma se vau zam tum khan a vau zam lo na samai si han tol le chu atlom la ve to box si nang no pangchia hun ka peliang che malam hun thui takila nei nia chu wang chuan ngai dam min dila nung damin ka kalti rang che han ti chuan vunga chuan ka thiam lo na le ka dik lo na re reng reng ka thelo idu phot chuan in nuk doktorin hun in enia pasal tha nung chang pu dan ka je ti don chena ti in aloron pan nai zel mai box si nen atol sheve box si aron nai tong yan mai a mai bulte a chon ron bi in an mai ain si deu thoa in be ngei du in nu dok zok atita cher cher mai than bokala atlom la lak lo ve to box si no pang zok laka tlom ni chu du bi khek lo vunga chu nem ka dorin a sempu chu avai ngal zoka ma se chu thil chu
vungarin lok chia ni than boka chem vai chuak chu thlek zo pa chuan abum chiang hle a chuti avai thel thapek na box si lai tak chuan vunga chuan a chem phek chuan than boka hnung zanga chuan nalua omlovin a hem thlor mai ari po apuak thange ye tre thot chung chuan a paidora na ti kher mai a hnung zang na lai chu han toy turin aban phak lo bok nen adar a soi ngat ngat reng mai a mela chu thindim na hlerina khata chuti lai chuan hotela an lo in veng ton thaplom box si an ayo in peita chuan an malam hun an thil ni ber hian a hriat silai nei te po man mai thei tur chuan an vuan ran hloma vunga chuan voi khat ati thum chaka than bukala a thinrim khom humang lo meng sen ur chung chuan a in serut la chung chuan rangzet chuan chunglam le noilam vai tonin aron lim phei puata ma se vunga mi big le mi tuan tha chung chuang chu lo tek chuak savin a vai fu man hau lo chuti rol chuan aron vai kala ka chuan aban pu ma chuan ri throi khop chuan alo hem le mala chem phek nu ma po alang chiang na ro e dom tlok tlok chung chuan a thin rim duk to chuan naw cha hai tuna zong ka that tong che no pangti in kadim doi chi ati in a te tur tura vungala chu a then sang reng mai ma se atong to haulo tha kher atum lova ma se anlor litlat ani chuan tha a shelem than lo chuta mumal nei lo che chuan a then rim ril ru lek but chuan aron bo pheile ta thut mai ma se vunga zong eng tik lai point ain pe alenga ti mai turani a ngong zon aron vai che chuan than boka kapkara chuan atleng lu choka than boka chon chu apuak ke niang ti mai tur khop chuan a hem sakle ta mai chu chu zet chu a ma mi zong ain a hlap na ni ngai tur ni ke khai vo chung chuan a vir choi choi mai le chuti lai tak chuan vunga chu ron vir pheizokin than bokalo chu alum sang tanol mai ole khazong kha tun chuma ta na kanron da theita chu anile ta e